Tichuan party hlanna Chief Minister nupa kan nei anga chung bakah chuan mla leh mi pawimawh dangte tin khawtlang aiawh tak takin chibai buktu pawh mi tlem te kan ni ang. A chhan chu helaiah kan programme a tight avangin chungah chuan mi pawimawh ten chibai an han buk anga stage lamah Hruai chho a nia nga, chumi hruai chho tu tur chu Tualpui MUP member te an ni dawn a ni. Chumi rual chuan hla do leh silai kah a ni zui bawk dawn a ni. Tunah chuan Tunah chuan hunserh min hmansaktu Upa Zeramdingliana MUP Tualpui Branch President kan sawm e. Chairman, Zanah hian Pathian leh Fapa Thianghlim chhiartu ziak pathum a mi ka rawn la chhuak a. Chu chu ka chhiar anga sawi zui ka chak viau na a, darkar khat leh chanve pawh sawi zui thei ka ni a, amaherawh chu sawi zui lovin chak viau mai ila ka tawngtai anga tichuan hun ka hman chu kan zo dawn a ni. Chu ziak ka chhiar tur chu. Psalm number 46 na chang khat thu leh Psalm number 24 na chang khat thu leh Samuel-a pakhatna bung sarih chang 12 tawp lam thu hi rawn chhiar chhun rawn chhiar zawm a pathum hian zanah hian ka inruahman a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mang a laia tanpui vartu hnai reng a ni. Leilu leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian tuifinriat te pawh amahin a din a ni si a. Ebenezer. He lehchen hi Lalpan min awmpui a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan zah tan mal min sawmsak rawh se. I lo tawngtai ang u. Min hmangaihtu kan Pathian, i khawngaihna kan dawn hi ropui kan ti a, i hnena kan dilna te kan hlawhtling ta. Zanah hian ram hruaitu te nen Helai hmunah Pu Lalduhawma chawimawina hun tha min pek hi ropui kan ti a hnenah lawmthu kan sawi e. Hun bul min tansak tawh ang hian a tawp thleng a naktuk hun te pawh min kaihruai turin kan Lalpa Isua Krista hming hnenah kan dil a che. Amen. Ka in ti thu ve lo a, tichuan hei Zarina zaithiam pahnih chinah khan introduce tawh a, Marina leh Rempuia te a ni a, Mizo fa ah chuan an mahni line ah ti teng an mahni line ah line hrang hrang Mizo fa te hian kan nei ve a, an mahni line chuan top class an ni. Hetiang kan khua a rawn an rawn kal thei ngawt a hi enge lawmna chhan kut ben dur dur na chham an tham a nia an pahnih pawhin kut beng teng phawt a na a then lei ka pui a nia a then chheih a nia nga chutiang vel chu a nia tin ka la insawi tel lo mah mah ka insawi tel dawn lo zainah hian maw Lei ka pui pawh ka thei, chei pawh ka thei, mahse mawi vak lo mai thei a, chulai chu kan sawi ve duh a. Aaa Rosy-lei zawhna tlem kan zawt teng, Tualpui hi i vawi engzat kalna nge? A vawi khatna. I vawi khatna? I kal tawh zawng zawng te nen chhutin vawi khatna. Umm. Enge a nih leh Tualpui hi i tum angin i hmu em? Aw a chhan chu CM maw Minister kan Chief Minister Mizoram a kan Chief Minister lo chher chhuak tu. An nihna ah khan hmuh pui ka tum lutuk a, chuvang chuan ka tum ang rengin ka hmu a, tin a bakah an rilru hi a zau ka tia, Chief Minister hring chhuak khua ni awm reng an ni ka ti. E, a va lawmawm em aw. A nih leh maw? I faina chungchang hi ngaihtuah ve thin in ka ring a. I hmuh danah a fai nge a fai lo i ti nge tlang takin min hrilh teh chu chu ka hre chak tlat. Ka hmuh chin hi chu a fai khawp mai. Aw, i hmuh loh chin kha? Ka hre lo le. Aw, thil i hmuh loh chin chu kan hre lo a ni. Chuvang chuan dai lo ram i sawi vak vak lo tur tihna a ni maw? A nih chuan zawhna thui ka inzawt lo ang tunah chuan enge sawi duh ve hrim hrim i nei em? Tualpui khua i hmuh dan nge? Kan khua i hmuh dan nge enge ah tin i hmuh loh dan te pawh nih i lo ngaihruat atanga enge sawi duh i neih khati laiah kha nangmah nangmah zalenna ka pe che. Ale ka lawm e. Nia i a hmasa berah chuan lawmthu ka sawi duh a Pathian zarah hemi Chief Minister ka lo hero ve em em kan politician te zinga zui tlak leh Kan ram hi hruai se ka lo ti a, a tana theih tawp a, ka lo pen chhuah ve na te avang hian leh vawiinah eng nge ni kan theih ang tawkin ka phak ang tawkin a tan hian ih hma ka lo la ve thin a. Chumi chu kan tihhlawhtlingin an awm a, duhthusamin duhthusamin ti mai ang ih. Enge ni, kan beisei angin maw mipuite keimah mai pawh ni loin Zoram mipuitena tam takina kan duh thusam angin kan dream kha a rawn dik chho hi a lawmawm ka ti a. Tichuan chu mai pawh ni loin a lawmna ah leh zel tia kei tehlul ih Program kai hrai tur te a min han tih te, hun min pe te hi hemi hun min petu te zawng zawng chungah hian lawmthu ka sawi a. Tin, chutih rualin ka lawm em em rualin he program hna kai hruai thei tura chance ka nei hi ka lawm rualin vawiinah hian zan inah hian keimah anga kan Chief Minister lo hero ve em em tu te, lo ngaisang tu, lo duh tu Zoram hmun hrang hrang atang leh ram pawn atang te pawha lo Lo duhtu lo ngaisangtute tan khan he hun hi ka hlan duh bawk a, tina bikin hetah hman hun lai ti tawh mai ang ih khatiang hun laia pu duh a lo zui chang changtu leh lo ngaisangtute kum upa zawk te tin rual eng nge ni thalai te leh Nuvalai pavalai te pawh vawiin ni kan CM hi Pu Duha hi Chief Minister a ni tih hun nghak lel em em si mahse nghak thleng zo lo fam ta te kha ka hre reng a, khang ho tan pawh khan hun hi hlan ka duh bawk a ni. Umm ka lawm e, chu chu ni mai rawh se. Umm tunlai tawng takin sawi tha zuks aw. Ka lawm zuks. Umm aah kan pan hian kan lawm a ni tih kan sawi ve leh teng. Hetiang hmuna ka pianna khua ngei hetiang program ropui a ka ding leh thei hi kei hi lawm tak lawm tak zetin ka lawm a, ka lawmna hi 100% a ni tih kha ka min lo hriatpui rawh u. Tichuan Tualpui khaw buluahtute khual khua atanga Tualpui a rawn haw khawm te zanah hian in che vaiin chibai kan buk cheu a ni e. Pu Chairman leh helai kan khawbial tu mla zawm tak Pu Laltea leh khawtlang hruaitu te helai CM lawmna Organising Board hruaitu te leh khaw hran hran atanga kan khua lo haw khawm te bakah hemi kan CM kan Chief Minister Pu Lalduhawma behchhan Political Party zpm hotu te leh a thawktu te pawh an awm a zainah hun tha tak He program ah hian thusawi tura Tualpui Welfare Aizawl ina kan chang thei hi kan lawm em em a, chuan Tualpui Welfare Aizawl aiawha thusawi turin Executive Committee in min ruat a, tah chuan ka lo ding chhuak a ni. Kha kan host khan tah hun a ni lo a, a ti a sena zai kha. Kei chu sela zai lai khan keimah hrim hrim a hi inngaihtuah chet chet a lungleng vawng vawng thin te ka nia chumi hmang chuan thu te kan ziak a ho te te hla te pawh ka phuah a poetry phei chu ka phuah zawng zawng hi publish engmah ka la nei lo a poetry pangai tak form nei tak leh hnam dang literature English literature a ni emaw leh khawchhak ram Japanese literature ang zul zui ang chi a ka poetry phuah hi zanga tling tep tawh a pawisa ka neih hunah ka la publish ve ang ka ti a chutiang chu ka nih avangin sena zai lai khan kei chu ka lo tap tlat a ni ka lung a leng lutuk a kan tet lai te khami thla a lo awm a. Kan khaw chhe vel te tunah pawh khan a tak ram kan tet lai kan chet lat dan ang khan a rawn lang fiah em em a kan khaw thleng tak erawh hi chu kan awm lai hun angin a lo danglam tawh a amaherawh chu mitthla ah te. Helai kan khawtual ngeiah te zaina hunah kan khaw tlangval Chief Minister a nihna hmun ngei a lawmna hunah kan khua lawmna hunah ka lo ding thei hi mimal takin ka lawm takzet a ni tih kha thuma hruaiah kan sawi a. Thu sawi rei tur ka ni lo a, ka sawi zar zar ang a. Kan Chief Minister Pu Lalduama hi Chief Minister a lo nih veleh khan Tualpui Welfare Aizawl chuan Engtin nge kan tih ang? Kan khaw pa leh kan khaw tlangval, kan khaw Tualpui fahrin ngei Chief Minister a lo nih takah chuan a ropui em mai a, amah in hun harsa tak karah hun rei tak chhung ram a hmangaihna anga a duang ram kaihruai thei tura A lo hlawhtlinna te lawmpui a phu e. Tin, kan khua hetiang mi kan lo nei hi a ropui hrim hrim a. Engtin nge niang kan ti ang kan ti a, kan khua hian helai khaw buluahtute hian a lawmna hun hi buatsaih an tum tih thawm te kan han ral hriat khan engpawh ni se keini chuan kan thei ang tawkin a sar hu lai hian chawhlui te ruai te thehpuiin welfare member te in A ruai thehna tur senso te, lawmna tur senso te hi member ten thawh khawm ila tiin kan rel a, kan hotu ten ka tih anga ruahmanna an siam ang khan December ni sawm, sang ni 23 khan Chief Minister Bangla ah ruai theh hoin hun kan hmang a, chutah pawh chuan Tualpui Welfare Aizawl member ho chu eng emaw harsatna bik nei lo. Tiang taka chuan kan thei tawpin kan pungkhawm ve a, CM Bangla hmunah anmahni Bangla hnuai hall ah khian inkhawmna te neiin eh ruai te kan theh ve a, chuan helai a lawmna pui tak erawh hi chu Tualpui Welfare Aizawl pawhin helai kan khaw lawmna pui takah hian kan thinlung chu a innghat lian ber a, tun hunah hian local eh. Kan chak vek mai a, khawlai kan Aizawl a awm ho. Amaherawhchu eh eng emaw harsatna hrang hrang avang te leh lirthei kalna te duang tawka in provide te lo harsat avangin vawiinah hian kan rin dan chuan bus a chuang te leh lirthei danga lo kal te nen khan mi za vel chu kan lo tling ve turah kan ngai a ni tih kha kan puanga kan sawi ve duh bawk a. Tin, Tualpui Welfare Aizawl hian mahni lawkah khan kan hnung lawkah khan Zoram pumah Zoram in a chhiatna kan tawh avangin kan Chief Minister phur hi a rit mang e aw heti hian hna an thawk tan dawn chauh a, khuarel chhiatna in a rawn nang a. Engpawh ni se kan siam mawhphurhna hi A takin engtin mah tih theih nei ve lo mai langin a phur ri te kan phurpui ve a ni tih kan amah pawh kan hriat tir a, Mizoram pawhin a min hriatpui ve thei nan tiin Executive Member chin tal hian kan thei angin Chief Minister Relief Fund tur thawh khawm ila tiin zan hnih leh ni khat chhung thawhlawm kan khawn a. Cheng 20 leh 700 kha keini mi rethei harsa te te awm khawm khan kan Chief Minister mawhphurhna i phurpuina a inngai leh heng Zoramina harsatna leh chhiatna kan tawh hi kan tuarpui ve a ni tih lantir nan Chief Minister Relief Fund kha kan hotuten an hlan ve a ni tih te kha kan sawi a ni e. Tin, Pu Laldawma, Tualpui Khawchhuak, Tualpui Fahrin, Tualpui Tlangval ngei Chief Minister a lo nih hun hi thalai hi chuan kan nghahhlelhna hi a rei tawh a ni. Amaherawhchu kan politics kalphung leh Politics inher vel inlum let a hi a inher chak loh vangin a bik takin kan nu leh pa kan pi lu pi leh pu te rilru a inher rem mai thei loh vangin thalai te hian kan ti Chief Minister thei mai lo a. Amaherawhchu tunah chuan kan hriat angin Tualpui tlangval Pu Laldawma hi Mizo mipui ten Chief Minister atan Politics a ui teh pawh ni se, vawk teh pawh ni se ka vote tho tho ang tia kan dinhmun a nghet tlut lovin kan ramin a mamawhna a lo her chhuakin Pathianin a hun ruat a lo her chhuak pawh a ni ang a. Tunah hian. Zoram mipui mai ni lo, Zofa khawvel mite hi kan Chief Minister ah hian rinna nghatin Chief Minister ah kan siam a. Chu chu a khaw neitute hian kan hriat a ngai. Amah ti thang tlawm tur zawng emaw, amah a ke pen ti chak lo tur zawng emaw ang zawng hian ni lovin a kaihza veng turin awm kan nih hi kan duh a. Chuvang chuan khawpu luahtute zingah pawh mnf Unit President pawhin awm ang, Congress Unit President pawhin awm ang, Block hruaitu pawhin awm mai thei. Mahse, kan khaw tlangval Chief Minister a nih chhung hi chuan kan party kawr ha lovin sorkar hnathawk pawhin ni se ni rawh se, kan thei ang tawkin kan sorkar hnathawh pawh ni rawh se, thei tawp tualpui khawchhuak rimnam hrim hrim hi chuan Kan Chief Minister Lal Duhma tan hian theihtawp i chhuah leh zual ang u tih hi kan sawi duh a ni. Tin, Pu Lal Duhma chanchin hi Tualpui Welfare Aizawl chuan Zofate tana zir tlakah kan ngaih avangin kan zir chiang anga a chanchin rin tlak dawt thuthang vel ang pawh a rin tlak leh rin tlak loh thuthang vel zawng zawng te pawh ngun taka uluk taka zir chiangin a thlatute atanga a tet lai atanga a tun hun thleng kan zir theih zawng zawng zir chiangin a chanchin hi tihchhuah lehkhabuin kan tum a ni tih hi kan project ah hian a awm tawh a, amaherawhchu a hmalakna erawh chu kan hruaituten an la rel ang. He Tualpui tlangval Lalduhma chanchin hi chanchinna mai ah kan ngai lo va, chanchin zir tlak ah kan ngai a, Mizoram leh Mizo hnam tan pawha zir tlak ah kan ngai a, Thangthar mai pawh ni lo, tuna zirlai ni mek te, tuna kan research scholars ni mek te emaw leh kan ziak mite pawhin ni rawh se, tin politics thilah pawh politics chanchinah pawh ni rawh se, chanchin rin tlak leh zui tlak tur emaw chhinchhiah tlak emaw hi hnutchhia kan ngaih avangin hei tihchhuah ngei kan tum a, thangthar zel te tan pawh zirlai tha tak ni turin Role model thangtar tan pawha tling thei tur ang a nia kan ngaih vangin he lehkhabu i tihchhuah ngei kan tum a ni. A tawp nan chuan ka sawi tam ta ka inthlahrung a, marawh chu kei hi thusawi ka thiam lo vangin ka ziak khi chu chhiar ringawt ila minute nghah khan ka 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 let leh daih tawh ang. Political education hi ka sawi thin a, party stage leh dawhsana awm ve tur ka ni lo. A, amaherawhchu political education hi tu party mah sawi lovin ka sawi thin a ni. Mimal inbeihna bik hi a thing lutuk tawh. Zoram thalaite phei hi chuan mimal inbeihna hi a thing kan ti lutuk tawh a ni. Hei hi zpm pawhin mimal inbeihna chanchin, mimal inkherna chanchin hi zpm pawn ti tawh su. Congress pawn ti tawh su, mnf pawn ti tawh su, Zoram thalaiin kan mamawh tawh lo. Chuvang chuan he mimal taka chanchin zel din thubawl emaw, dawt emaw, thudik chanve emaw inbeihna hi kan mamawh tawh lo Mizo hian, Mizoram hian. Museum a awm tawh a ni. Hei hi hria ang u, Museum a la dah lo tu chu kei ka ngaihdarah chuan Pathian thu tak pawhin Kristian ah ka ngai ve lo. Dawt a mi puh ching te maw thudik hmang lo a mi beih ching te hi dawt hmang an ni. Pathian thu chuan dawt hmang ten Pathian ram an luah lo vang a ti. Bible a inziak alawm, Kristian ah kei chu ka ngai ve lo. Chumi ah chuan kan khaw tlangval A khawneitu ten kan chhuan ve em em Lalduhawma chanchin hi tunhma chanchin atang khan a politics chanchin ah dawt a puhna te, thudik chanve hmang te zel din thubawl hmang te in Lalduhawma baka puh chhiatna mimal ah hian tawk an awm lo mai thei. Kan rilru hi na ngawih ngawih thin. Mahse tun atang chuan kan khaw thalai zawng zawng pawn in social media in phone atang pawhin erawh se in hmuh a dawt an puhna an awm chuan a sawifiahna A khawmi ten hei hi dawt a ni tih kan hria. Hei hi ki tichhuak ve nghal zel tawh ang u. Tun hnua la ching leh hetiang thil thing lutuk la ching leh an awm chuan chuvan Lalduhawma chanchin dawt a an puhna te, thudik chanve an puhna te, zel din thubawla an puh an puh chhiatna zawng zawng a hi. Mimal dang kan politician, Congress a mi pawn, mnf mi pawn, zpm mi pawn tuar tawh ngai lo se tih hi Tualpui Welfare chuan politics thila kan duh dan a ni tih hi kan rawn sawi duh a ni. Chuvang chuan zainah hian kan chawimawi, kan khawtlangval, kan khawfa chuam i ti ang. Pu Lalduhawma Chief Minister hi Tualpui rimnam dek chuan ama kaiza veng tlat tur te, keimahni mimal hamthatna duha a mi leh sa te duhsak theihna tur rawn lantir theihna tur ang hi pawhin tumah hian mahni mimal hamthatna pawhin eng nge ni i khatiang zawnga ti lo khan keimahni na kan thawhrimna rah seng chauh a, anmahni policy ang zul zui kan thawhrim rah seng chauh turin a lo thlawn a, ama lak atanga hamthatna nei lo tur angin kan rilru pawh insiam rem ang u tih kha kan sawi duh ni ka lawm e. Aw hmasain hei Tualpui a ka lam dik ang che maw khua hi vawi khat rawn kalna a ni a. Hei kan lawm khawp mai a, mi in lo dawng sawng tha a, a inkhua a fai kan ti bawk a, in felin in hmel tha em em bawk a ni tih kha ka zai hmang kan sawi hmasa duh a ni e. Aw a thei thei kha min lo lampui dawn nia aw. Awle zan inah hian a lawmawm khawp mai. Kal kan chi kim a, naupang te, kum upa lam te min uap bawk a, tin thalai te, nu leh pa te a thei thei kan rawn pen chhuak kan rawn kal khawm a ni a, a lawmawm khawp mai. Tin a bikin naupang te ih hun a thawl bawk a, hun kan la peng lawk ang a. Khawngaih takin Tualpui khaw naupang te zaiin a lo kal zawng zawng te a khawngaih takin han ding teh ule. Naupang te hi ka ngaina a ni. Umm a van lawmawm em. Tuna chu su aw khawngaihin zawhna ka zawt dawn chu. Chan chu ok pawh hi school ah hian ka thawk a ni English medium ah private ah ka thawk a chuan hei Pu Laltea kan mla zahawm tak mai hemi bialtu mla Hemi naufa te pawh hi an kal thin a ni. Tichuan kan in enkawl chho a, chutiang chuan hun ka hun tam hman, ka hun tam zawk hman hi naupang te ah a ni a. Chuvang chuan Tualpui khaw naupang te pawh zainah hian an fel nge fel lo kan test lawk ang e. Umm khawngaihin in aiawh hmeichhia pakhat leh mipa pakhat in lo chhuak them aw. Umm an smart nge smart lo Tualpui khua hian. CM an nei a, chuvang chuan tual CM dang hi tualpui khua te hian an nei thei dawn em kan en chhin ang. Tunge aw rawn chhuak ngam aw khawngaih hetah stage ah hian mipa naupang pakhat leh hmeichhe naupang pakhat kan ti ang. Khawngaihin le hun khawh ral lo turin le naupang fel tak tak te, hmeltha tak tak te, thu awi tak tak te kha khawngaih takin lo chhuak lawk ru le, lawk ru le. Awle, a van lawmawm em, a van tha em. Awle, aw mipa leh mipa pawi reng reng lo lo ka rul e. Khawngaihin mipui khan kutin beng teh ang an ni lawm nan hian an fel em em. Ka rawh a zah thlak lo, i van fel ve. Awle, chuan a zah thlak lo aw, van fel ve. Khukhu lamah khuan van fel. Tunge i hming min hrilh thei em le? Remruatpuia. Remruatpuia maw? Kum engzah nge i nih? Kumkua. Kumkua chuan class engzah nge i nih le? Class four. High school ah nge i luh? Yes. Yes maw a van tha em? Enge a ni leh ni i tum le? Hre lo. A la hre hrih lo nakinah a la hre mai ang tiraw? I van fel ve. Aw Puia nang kum engzah nge i nih le? I hming? Jonathan Lalramnunkima. Jonathan Lalramnunkima chuan class engzah nge i nih a? Kum engzah nge i nih? Tunah hian classes ka ni a, kum 12 hmang lai ka ni. I va han fel em em, hmel pawh tha dun hle mai chuan enge ni i tum le? IAS. IAS a va nupui em, kut in veng teh ang. A va han tha em, nia hei zaina kan koh chhuah chhan pawh kan khua, kan khua ti mai la aw Tualpui khua hian Chief Minister kan nei a, a lawmna a chawimawina programme kan hmang mek a ni a, zainah hian hei urlawk zan kan hmang a ni a, tichuan a ni chauh hi Mizoram hian nei lo ila thangthar lo awm zel tur te tin a bikin Tualpui khua te hian Pu Duhawma dang hi maw rawn produce a rawn rawn nei thei ulang ka duh ni tuna naupang te pawh khan khawngaih takin lo hre reng ula hei Jonathan-a Jonathan-a pawh IAS nih tum a ni a, tin kan Chief Minister pawh ti hian mi ropui tak a ni a, ama hnung zuiin maw amah entawn turin hei in tan a rawn ding chhuak tawh a, chuvang chuan midang lal duhawm midang te, lal duhawm a dang te rawn awm zel ulang tiin duhsakna ka hlan cheu a ni. Umm a van lo awm em ka lawm e, an kal leh thei e. Aw naupang thu awih fal hle daih lo awm an lo la ding char char mai, a thut thei tawh e le. Ka lawm lutuk e. Umm. Pu Chairman leh hetilai Tawlpui Welfare Committee te, kan bialtu mla Pu Laltea te leh Tawlpui khawchhuak zawng zawng te zpm Headquarter lama kan hruaitu lo kal zawng zawng te zanin hian a hmasain chibai kan buk teuh a ni. Hei zaninah hian thusawina hun nei ve turin min ti a, thusawi mi ka ni lo, thusawi thiam pawh ka ni lo a, kha tunah khan a thusawi hun te kha a rawn fix lek lek mai a, khatiang chen chen pawh kha sawi tur ka hre loin ka sawi thiam lo a ni. Amaherawhchu vawiin hian zanin hian thusawi lo a ih. Han pal tlang mai hi thil tih chi leh eng emaw pawh a ni lo a, eh he hun lo thlengah hianin block a hminga block hruaitu te kan lo nih avanga ah kan pu kan CM ih lawmna tur programme a thusawi thei a kan ding te ka lawm. ang reng viau lo i si a, tichuan hei kan sawi pu duh a heti laiah a pianna khua heti lai a lo chhuahna khua tena chawimawina innei hi a ropui kan tiin helai unit leh helai hruaitute party hruaituten CM a nih ruala lawm an duh zia te Engtiang a tih tur nge tih te kan han sawi ho thin a, amaherawh chu hun mak tak tak mai zpm in sawrkharna an siam atang khan hei nimin piah lawk atang khan hun thawl leh tiang hun tha hi kan nei chho. A rim deuh mai a, chuvangin tun hun te hi a hma chuanin ih thal hun thengthawt lai deuh te thengthaw lai deuh te ni se kan han ti a, mahsela ih rem lohna sawrkar lam atang ten a awm avangin tun hun hi kan han hun tha kan han nei a ni a, amaherawhchu hei lawmawm takin zun thla ruah sur ruah. Fur hun te nih rual rualin tun hunah hian i Pathianin kan remruatna te mal min sawm niin ka hria a, khaw that hnuaiah zanin hun atangin hun te kan hmang tan chho dawn a ni a, a lawmawm hlein ka hria a. Hei Tualpui khua ah hianin Pu Duhawma a lo sei lian a, amaherawh chu hun eng emaw chenah Champhai lamah te rawn chhoin kan hre vekin ka ring a, a lo sul hnu tawh leh a lo nih. Kal chhoh tawh dan zawng zawng te hun eng emaw chen harsatna leh he a policy te ih a duh ang a, mipui tena kan duh ang leh ama duh ang pawh kan tih chhuah theih loh hnuin tun ang tun hun hi kan lo thleng a ni a, hetiang anga hun tha mipui Mizoram mipui leh a bik takin tualpui tena in han chang hi a lawmawm ka ti a, chu mai bakah. Mizoram politics kal sual nasa lutuk tawh tung ding tura helai tawlpui pa ve mai kan han ti dawn a mawni tiang anga a lo awm chho te hi a ropui a, Pathian remruat a ni kan ti lo thei lo a ni. Chuvangin he zpm sawrkhar a lo siam a, lal ber kan siam a lo tang hi In tan leh Mizoram mipui tan hianin ih a lawmawmin a hnung hi ih theih tawpa ih kan zui a kan thlawp hi a ngai niin ka hria a. Chu bakah ka lawm lehna em em chu Tualpuiah hianin zpm in VC kan nei lo a, amaherawh chu helai VC te party dang VC mah ni sela an khawpa helai a lo sei lian tianga lo awm avangin An nihna zawng zawng te ih party dang atangin zpm ah VC an rawn inlet khawp mai te kha a ropui ka tiin VC te chungah pawh an khawtlang an hmangaih zia leh helai tualpui chhun chhuak pu duhawma an chawimawi zia ka hriat hian ka lawm a, heng hi a khaw hran hranah pawh midang te pawh hian ching ve sela entawn ve sela tih hi ka rilruah a lian hle a ni. Han ring leh deuh teh. Hetah hian ka thlenin pa kha khawngaih lo chhuak vak teh se. Khawngaih ka thlenin pa kha awm Pu Siama umm. Ani hi thusawi mi nia aw. Pu Siamtea a nia chuan Pu Tea hian Suntea hian Siamtea tih a duh bawk si a. Maw Siamtea nih an inchuh a, khawi zawk nge hmeltha zawk leh a hmeltha lo zawk te pawh khan lo awm mai thei a. Chuan kan chairman khawngaih lo chhuak bawk se. Umm an ni unau ho tunge ka koh hmaih le aw nangmahni zawk khan in hria ang tunge nangmahni zingah khan aw hetah pawh a tupa an tupa umm Pu Mamuna tupa chuan kan deputy a kan chief organizer headquarter lama kan chief organizer Pu Mamuna lo chhuak bawk se umm tunge ka koh chhuah hmaih aw aw Sephung leh hrat ho bik kha bik han kai chhuak ah te aw Pu Donga. Aw tikhan an kim em? A khitah te an awm nual a mahse ko sen a lo khat khat vek dawn a. Aw aw chu tak chu ni nia kan ko lo te pawh khan min lo hrethiam mai ulang maw? Heng ho hi in ai awh an ni pakhat pahnih pathum pali panga paruk umm Pu Mamon khaw ngei an tawlh phei lawk umm a pu a pu hian ti thei a a thenin a pa hmun a a pute hmun a an tia maw an aw te hi nang hlawm mai bawk sia ngawi rawh kan chairman hi kan zawt lawk ange. Tunge in nangmahni ho ah hian in tet laiin ṭah bel ber? Siamtea. A khawi zawk Siamtea. Ka bul ka bula mi hi. A nih leh tunge insual hrat ber? Pu Hmunsiama. Kan Chief Organiser hian insual lo hrat ber a dik em? Ah, ka tawk tawk hi sawi mai mai ni. A nih leh tunge mi thei law ruk hrat ber? Kan chairman Pu Israel-a hi. Kan, a ni kan VCP tiraw kha aw, a sawi dik em? A sawi dik an ti tlat. A dik ka ti vak lo. Ka bula mi hi, Siamte hi, amah vangin school tlan bo. Ih, thei lo ruk vangin school tlan bo in kan zirtirtu Pu Zauan min hrem. Awle, ngawrh a piah ber a mi hi, ngawrh hei hi aw enge an a ngawi chawi ber a aw report a ngah ber mai thei a maw? Chuvang chuan a tet laiah pawh ih tu te tu tu khi tah ngei ṭan ṭhin. He tu khi tah bawk aṭang ngai lo ka kit ṭhin an ni. I kit ṭhin te zawk maw? Umm, awle a nih leh tian a tawi fel takin engtin nge pu pu duhawma te nena in inlei chin dan hi ni hlawm a tlangpuiin a then hi chutiang kha tiang. Eh, ah Pu Lal Duhawma ka inlei chin dan hlawm maw? Kan pi te leh Pu Duhawma te hi unau an ni. Ah. A then chu pa pa nu pi tih khan then chu nu nu te pa nu te. Umm umm. A engpawh ni se kha ka chu nia hun kan paih loh zawk nan kan inzawt zel lo meng a, engpawh ni se aw kha kha pu duh a lei chin te maw sephung lei hrat tak tak te naupan laia sephung lei hrat tak tak te leh Sunday tlaia thei lawh ruk hrat em em te an ni aw le a lawmawm e an lawm e. Kan lawm e kan lawm e. Awle zainah hian program a lang ka ni ve lo va. Englam hawia min rawn sawm ve nge a ni tih ka hre lo va, Tualpui tlangval ka nih vang hrim hrim nge pawh ka hre lo va. Inpuahchahna leh eng emaw han lo inruahmanna pawh a awm hman lo va, han insawm thut kha a ni a, hun Kan la rei lo turah ngai ila, hmasain kan chairman Zaina hian Pu Israel Roluahpuia a ni a, kan host te kha kan hriat angin Rosila leh Siamtea an ni a, anmahni ruahmanna avanga han tichhuak kan ni a, hei kan organising committee chairman te ho nen khanin an han ruahman niin ka hria a, engmah ka lo inring lem lo va. Amaherawh chu han chu han inkoh chhuah takah chuan tawngkam hnih khat chu sawi ve tur chu kan pai ve tho va. Hei a bik takin zaninah hian kan bialtu zaum tak Junior Laltea Ginjalal helai Tualpui bialtu in min uap a, tin. Zpm party headquarter atangin hmel hmuh tur an awm zauh zauh bawk a, hei Pu Sawmtea kan GS te ho leh dang a thian dang te pawh mahni lawkah MP thlan dawn khan Tuivul bialah hei Pu Sawmtea ho hian kan han campaign a, kan kan Chief Minister Pu Lalduhawma hovin kan bei nasa ve mai a, kan campaign na te hlawhtling a zanin ah hian kan hre vek a, MP duam tak kan thianpa Richard ah Vanhmangaih Zuala tih kha kan han thlang tling ta a, kha te kha a lawmawm em em mai a ni tih te kha kan sawi ve duh a. Hei kei hi Tualpui apiang ka ni a, helai hi kan in pui awmna thin a nia, tunah chuan midang an lo awm ta a, Tualpuiah chuan in tha ber a ni ang. Pu Thapianga in hi a nia, helaiah hian kan awm thin a, a hma chuan hetah hian kan awm a, kan insawn kual ve thin a. Tualpui khawtlang a ram a ram hming te, a lui leh tlang hming te hi kan hre hneh ve em em mai a, amaherawhchu kan awm lohna te a lo rei tawh a, chuvang chuan a lunglen thlak ka ti a zanin hi ih. Tualpui khua ah hianin Pu Lalduhawma hi lo piang ta lo sela, zanin programme te hi a awm dawn si lo va, Zoram khawvel hian min hre dawn bawk lo va, khawi ang nge Tualpui a awm te an ti leh mai mai ang a, Lalduhawma hi Tualpui a lo piang hi kan va van nei em, kut in peng hrim hrim thei ang. A kal a a political kawng a thui hle a, a chanchin kan sawi tam lovang. Darkar hnih khat chu sawi tur ka nei ve, amaherawhchu kan sawi thui lovang, naktuk lamah te detail zawkin kim tang zawkin kan ngaithla turah ngai ila. Amah hi mi fiamthu duh tak mai a nia, kei phei hi chu zpm party a min lak luh dawn khan thil dang sawi hma khan min han kap nghal ngawt a. Saw laiah sawnin ih saw lam eh khaw hrang lamah sawnin lo kan nei thin a, ah sangkhat zakua zawng chuan ka ah ka sawi thei chiah tawh lo va. Pu Zeh Chhidal Rimawia hi zpm a lo lut turin kan sawm a, Pu Bilal Chhanzova hi zukal teh se an inah a ti a, kan inah Pu Chhanzova te ho khan lo kal a, hei Pu Mahmuna te ho hi chuan zpm chu in la in la tlem em mai ka lu ka lu rauh rauh chuanin hniak tam lam lamah ka lut ang ka lo ti vel a, mahse ka tikhan min thlem zel a. Cheng cheng sawm i nei em an ti a, nei e ka ti a, membership fee kha cheng sawm a lo ngai a tikhan kan in bat lut chu a ni ta mai a, chuan kan han inlawm lut kha ih ka pa nena kan inbiakna kha a lo la chhinchhiah a ni awm a, kum 30 kum 40 kal tawh velah khan saw lai kan neih kum sawnin ih khawm ram hming hi a tam mai a. Kawngkawi te a tam si a, tlang hming lui hming te a tam a. Ka pa khanin vawiinah ruah te a sur nasa si a, khawiah nge ruah in a nan che min min ti a, kei khanin ka lu ah te ka dar ah te ka ti a. Pu Lalduhawma chan dan kha chuanin chu Zotui neih kumah, Khawhrang neih kumah, A chumi kawngkawiah Pu Lianbawia sangha dil kamah tih vel kha beisei ni awm tak a nia, mahse kei an kei khanin ka darah te ka lu te ruai min nan ka ti ka ti sia. Khang vel te kha party chhungah an sawi vel a, kalkhawm khan tam si a, a nuam lo khawp mai. Nia helai tlangah hian eh kan nu leh pa ten min lo chawi tlei a, Tualpui hi Khawzawlah rambuai lai khan min sawi khawm a, khaw pasarih vel min sawi khawm a, Khawzawlah chuan kan lo zirna te kan lo chhunzawm chho a, tiang Champhaiah te hun rei tak kan awm bawk a. Tichuan zaninah hianin han sawi rei chi a ni lo va, kan sawi duh chu kan khua khaw te reuh te in za zian zawn khua hei kan ni a, kan zingkarah pawh hian chhiar zawh tham lek a ni a. Heta hetiang programme ram khat Chief Minister, State pakhat Chief Minister, Chawimawi dawn leh lawmna nei tura Organising Committee te Hei Pu Romawia leh a thawhpuite an ha em em mai a, hei kan hmu vek a, an inbuatsaihna hi a ropui ka ti a. Keini Aizawla Tualpui Welfare awm te pawh theih tawk chu kan han chhuah ve kan ti na a, anmahni kai anmahni kaihhruaina hnuaiah kan lo hre ve a ni mai a, min han sawm ve a, hei engemaw zat chu bus te nen Kan rawn thawk chho ve a ni a, Aizawl tangin a lawmawm ka ti tak zet a. Organising Committee te inpuahchahna ropui ka ti a, hetiang rawtna chang an hria te hi ropui ka ti em em a, zaninah hian lawm an hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Anmahni vang hian Tualpui leh Pu Lalduhawma khua te hian Zoram khawvel leh Zoram pawn khawvelah hian Tualpui khua min lo hre ve ta tur hi a ropui ka ti thlawt a, lawmthu ka sawi a ni. Tin, a Pu Lalduama hi kan lo kawm ve zeuh zeuh a, mimal ang pawhin pawl ang te pawh hian a tlin Chief Minister a nih hlim khan a Bangla ah Tualpui Welfare Hmingin mi 200 chuang zet chu chawhlui kil, chawhlui kan kil ho va, tah pawh chuan eng eng emaw kan tih tih ho va ni. Chungte pawh chu kan sawi lang duh a, khangte pawh kha kan welfare hruaitute fel vang leh remhriat vang a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, thu an sawi vakna chi a ni lo a, zaithiamte kan ngaithla chak a. A tawp nana kan sawi duh chu ti mai ang, ti tawh mai ang. Pu Lalduhawma chawimawina tun huna kan neih hi hlawmna leh chawimawina kan neih hian ken tel tam tak a nei tur hi a lawmawm ka ti a. Champhai leh Khawbung inkara kawngpui tha kan nei tur te, Tualpui leh Rabung inkara black topping kawng, Kan han nei mai tur te, hei kan bulah community hall a awm a, hei aia changkang community hall mawi tak mai kan khuain kan han nei tur te, tin sawlai ral lehlam lawkah sawn football khelmual mawi tak mai min hnutchhiah tur te, Khawzawl leh Tualpui inkar kawng tun maiah pawh khuar zawng zawng an lo hnawh a. Kha pawh kha a lawmawm tih tawh nak a laiin hei aia tha min siam sak tur te. He chawimawina hian bialtu mla te nen atang hovin leh mla leh minister dang te tang hovin Tualpui khawtlang hian hmasawnna tam tak kan hmaah hian kan hmu dawn niin kan hria a. Kan lawm em em a, thinlung takin kan sorkar chungah lawmthu kan sawi a ni. Nia a tir lama a tir lama sawi awm tak kha nia kei hi ahh JH Lalramawia Mizoram Civil Service ah hian nikum hmasa lawk khan ka retire a chuan zpm headquarter ah khuan chuan secretary in ka awm a ahh hna berah kan nei a kan kal tlut tlut ringawt mai a ni cheng khat pawh hlawh kan hlawh chu awm lem hlei lo a tivel chu kan nia. Zaninah hian lawmna tur hlir a ni a, kan khawtlang hruaitu, kan Village Council te, kan yma hruaitu te, kan bialtu mla leh zpm headquarter atanga lo kal zawng zawng te leh mikhual dang bus a rawn chuang zawng zawng te tluang taka Pathian kaihruaina zara helai tlang in rawn thleng thei te hi kan lawm em em a. Tin, zaninah Helai zaithiam ngaithla a, zaithiam mipui min an awitu zawng zawng te pawh kan lawm a ni. Hei naupang engemaw zat an awm a, naktuk erawh chuan helai hian kan leng dawn lo a ni. Chuvangin a kal hmasa nih deuh kha ngai ang, kha kha kan hriang a ruai ruai ropui tak kan chheh dawn a ni. Helai hian kan Chief Minister te chhungkua an lo kal anga lawm takin kan lo dawngsawng dawn a ni. Zanina lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, Zoram khawvelin Pu Lalduhawm avanga min hre tur hi Tuarpui khua kan lawm a, chumi la ken tel zawng zawng hmasawnna ken tel tur zawng zawng kan hma lo lang tur pawh pawh hi lawmthu kan sawi lawk a ni. Zanina in zavai chungah kan lawm e. Awle Pu Chairman, Organising Committee zawng zawng te leh Party lama ka thawhpui te leh Tualpui khaw mipui zawng zawng helai lo kal khawm te leh Headquarter lama min tawiawmtu te leh kan zaithiam te leh eng nge ni kan special guest kan host tu te pawh aniang chu a hmasa in lawmthu kan sawi duh a hei ni chhinchhiah tlak tak mai kan thleng dawn a ni a a ropui khawp mai a hetiang hi duh hle mai ila khaw tam takin an hmuh thei lo an hmuh phak lo an chan phak lo a ni. Vawiinah hian keini hian kan nei thei bik erawh hi chu a lawmawm ka ti a, a ropui ka ti a. Pathian malsawmna kan dawnna a nih avangin Pathian chungah pawh lawmthu kan han sawi duh a. Hei Aizawl lam atangin min zui duhtu te pawh an tam ve khawp mai a. Hei vawiinah ngei pawh hian Kan thiante ngei ngei pawh hian rawn tel ve an duh a, Lunglei lama kan mla zawm tak tak te pawh rawn kal an tum a ni. Amaherawhchu an rawn kal hlei thei lo va, eng emaw tulna leh rokhawlna dang avang te pawn vawiinah hian inhriatthiamna kan han ngenpui deuh bawk a ni. Awle hei a hmasa in lawm thusawi tur ka nei teuh in ka hria a nimin piah lawk ah result kan ngaithla a M_P election result lawmawm tak mai kan chang a ni a helai khuaah pawh. Result tha deuh mai kan ni a ni. A lawmawm ka ti khawp mai a. Tin, kan bialah pawh hian kan performance a tha khawp a. Ah, keimahni party chhungah a percentage zawnga han chhut ah phei chuan Champhai North hi pariatna vote hmu tha pariatna kan lo ni phak reng mai a. A lawmawm ka ti a, lawmthu kan sawi duh bawk a. Helai khuaah pawh hian mla inthlanah pawh result tha tak mai kan nei mai piah lamah tunah kan han nei chhunzawm zel hi a lawmawm ka ti a lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Hei kan hriat angin naktuk lawkah kan CM zawm tak mai chawimawina hun kan hmang dawn a ni. Ka ngaihtuah a ro a ropui ka ti a, a lawmawm ka ti bawk si a. Hei kan siam hianin kei a bik takin politics ah hian ama min hruai luh ka ni a, amah avanga tun dinhmun ding thei ka ni a. 20 leh 13 ah ZNPC din min dintir tawh bawk a ni. Chu chu ni vangin vawinia ka dinhmun hi kan siam zahawm tak, malsawmna, duhsakna, hmangaihna ka chan a ni vangin ka lawm khawp mai a. Amah chawimawina huna hetiang hun tha ka nei thei tur pawh hi ka phur em em mai ni. Hei chawimawina programme siam kan han rawt a, a tirah khan, Kan phur tlang bawk a, hei kan sawi mai ang a, a lim te pawh hi din ila kan ti a, a ngaihtuahna idea thawhtu te zinga mi te pawh kan ni ve a ni, ka insawi thei ve lawk mai teh ang. Amaherawhchu kan inthahrung a, ka duh danah tak phei chuan. Lian tawk a siam te hi tha ka ti a, history siam hrim hrim kha tha ka ti a, hei history an kan an history an an siam a, hei entir nan Taj Mahal kan tih ang chi te, Red Fort kan tih ang chi te pawh a siamtu ten a hun lai chuan hrehawm an ti a. Dem te pawh an hlawh a ni maithei. Mi tam takin an tawrh phah te pawh a ni maithei. Amaherawhchu chu hun lo kal zelah hei kan hria Great Wall of China kan tih te pawh hi a thawnthu te pawh kan hria a ni. Hun lo kal zelah hian ram tan a lu tulh tulh mai a ni. Tourism ah te hlu chho zel a, tunah hian Taj Mahal kan tih te phei chu hlu tak a ni. Sum tam tak ramin kan lak duh phah a ni. Khang te pawh ngaihtuahna ka nei deuh hial a, amaherawhchu tuna kan tih theih tawk hi kan phak tawk a ni a, sum kan nei lo va, khatiang khan kan phak tawk kan tih hi a hlu ka ti a, kan hriatthiam tlan pawh tha ka ti a. Kan ram economy pawn a tlin lo a ni. Naktukah hian thusawina hun ka nei dawn tawh si lo va, chungte pawh chu kan sawi kai duh bawk a. Hei history kan siam dawn hrim hrim niin ka hria a, he lim hi kan sawi leh lawk ang. Ta reuh te a ni, a man pawh a tlem, a tlawm khawp mai. Amaherawhchu hei hi Tualpui history intanna pakhat a ni dawn a ni. Zoram history intanna pakhat a ni dawn a ni. He history hi tuten emaw a rawn la ziak dawn a ni. Tun atanga kum za, kum zahnih, kum za thumah a hlu tial tial mai dawn a ni. Chuvangin a hlut zia hi vawi nei hian kan hre phak lo a ni maithei a. Hei naupang te te pawh kan thahnem a. A hlut zia chu tun atanga kum zali zanga lo kal turah hian Zirlai buah te pawh la zir lo vang tih pawh sawi thei lo a ni. Khati khawp khan awmzia nei chho tura kan beisei a, hei kan pu chanchin tawi dan sawi leh zawk ila, hetiang mi ropui Mizo hmeichhia ten an hring hi min an hrinsak hi a ropui khawp mai, a vanei thlak pawh ka ti a ni. Hetiang thil hi a mak khawp mai a. Sap ho chuanin biological accident te an ti hial a ni. Ram pakhat ram hruaitu mi ropui lo piang chhuak tur hian a tlangpui thuin generation tam tak a mamawh thin a ni. Population ah pawh nuai li nuai nga nuai sawm te nih ve te pawh ngai a, mi ropui lo piang chhuak turin kum tam tak a duh a. A tawpah hetiang mi ropui hi an rawn piang chhuak nawlh mai ni. Tehkhin thuin an sawi ila kan Lal Isua meuh pawh hi kan Lal Isua lo piang tur hianin kum sang tam tak a mamawh a ni. Zawlnei te pawn an lo puang lawk thin a ni. Tin Israel te pawn i harsatna tam tak te pawn tawh phah a. Kum tam tak hnuah kan Lal Isua Bethlehem-ah lo piang a ni. Khang te pawh ka ngaihtuahna a lo lang hial a. Chutiang deuh chu a ni. Hetiang hruaitu ropui leader kan tih tak tak lo piang chhuak tur hian generation tam hi duh em em a ni. Chutah chuan hei kan han hmu phak a ni a, hruaitu ropui dang tam tak pawh kan nei tawh. Amaherawhchu Vawinia kan hruaitu Pu Lalduhawma, Zoram mipuite hruaitu tura Pathian thlan hi kan chang bik hi kan va nei hle a ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Ani nen hian kan inzui viau tawh a. Hei kan sawi duh leh chu tlem te kan sawi leh lawk anga hun a kal tawh viau nain ka lungngaih huna min lungngaih puitu a ni ka kan pu hi. Ka ṭah hunah pawh min ṭah puitu a ni ve tlat mai a ni. Ka lawm hunah pawh min lawm puitu a ni, a hrechiang tu ka ni. Kan personal life thlenga min hriatchian saktu, min thlamuantu, thlamuanna ka mamawh huna min thlamuantu, fuihna ka mamawh huna min fuihtu a ni a. A changin pa angin ka en a, a changin thian angin ka en bawk a, a changin zirtirtu enin ka en deuh bawk a. Chutiang chuan kan pu nen hian kan lo inzui ve det det thin a. Lungngaihna vawr tawpah te, hrehawmna vawr tawpah kan awm chang te pawh hianin kan inthlah tham thei lo a ni, kan kalsan thei lo a ni. Chutiang chu a nih vangin vawiini kan thleng ta mai hi ka tan phei chuan a ropui ka ti em em mai ni. Hei kan hming tawpah te mla tih mai ni lo, Honourable Adviser to Chief Minister tih te kha a inziak ve a ni. Heng zawng zawngah hian Pathian tih lohah chuan heng zawng zawng lo lo awm theihna tura min chher chhuaktu chu amah a ni. Chuvangin thinlung takin a chungah hian tawngkam thiam lo hle mai ila lawmthu ka sawi tak meuh meuh duh a ni. Awle, kha lam kha chu tihian duh tawk mai ilangin hei kan bial hmasawnna tur hian ruahmanna te kan siam ve thin a. Hun hi kan la ngah lo ve bawk a ni. Mi inhriatthiam te pawh kan ngai khawp mai. Hei kan pu te nen hian a bik takin he khaw tlang hi Tualpui khua hi rawn chei hi kan tum hle a ni tih hi kan sawi duh a ni. Amaherawhchu sawi tam luat tuk hi te hi a tha lo ve thei tho a nia, kha kha kan hriatthiam kan duh a, a tawk hi kan hriat ve te pawh ngai a ni. Politics a ni a, hei kan bialah hianin ruahmanna kan siam nasa ve khawp mai a, Pathianin rem a tih chuan Naktip lawkah Champhaiah te pawh DC te nen DC kaihhruaina in NGO NGO te leh HOD Head of Department ang chi te leh mi pawimawh tak tak te nen thut ho kan tum a, kan bial hmasawnna tur te pawh sawi ho kan tum a ni. Tin, helai bial bik erawh hi chu Khawzawl District kan nih avangin nakinah hun remchangah Pathianin rem a ruat ang a, tunah hian ngaihtuahna kan siam ve mek bawk a. Khawzawlah ngei hian helai tlang dunga kan khua khaw panga khaw paruk hi ih hmasawn dan tur engtin nge ni tiin ngaihtuahna seng turin DC te nen ngaihtuah tlang turin rawn chho leh thuai kan tum bawk a ni. Hei Tualpuiah hianin nia kan phak ang tawkin mla fund hmang te pawn hna kan han thawk ve tan a ni a inhriat kha hetah field te kan han lai zawl a, helaiah te pawh zunin te leh enge ni kan tih theih tawk ah retaining wall te leh thil dang dang te pawh an han siam ve tan a, MCC hian min bar chung chung pawn khatiang khan khan an ti nawk nawk a ni a, duhthusam erawh chu la ni lo viau nain tunah hian ruahmanna kan siam thenkhat Pathianin rem a tih chuan tih hlawhtlin kan duh em em te awm teuh a ni. Hei helai lawkah hian kan thlang lawkah Futsal ground te pawh hi siam kan tum a ni. Siam thei ngei pawh kan tum anga Pathian rem a ruat anga kan ti thei ngei turah pawh kan inngai a. Tin, kan harsatna ber pakhat chu education lam te leh health hriselna lam te a ni a, theitawpin hma ka rawn rawn lak kan tum a ni. Hei ah concern minister te pawh ka rawn sawipui a, tin nichin lawk te pawh khan director lam te nen pawh ka inbia a ni. Helaia kan harsatna kan khawtlangin kan mamawh entir nan zirtirtu awmna tur quarter te pawh hi kan mamawh hle a ni tih kan hria a, chung te pawh chu ngaih pawimawhah kan neih dawn bawk a ni. Zirtirtu te pawh kan mamawh belhin ka ring a. Chung te pawh chu kan ngaihtuahna hian a hria a ni. Tin, hei yma in te, MHAP in te leh library kan tih ang chi te leh thil dang dang te pawh kan mamawh hle a ni tih kan hria a. Tunah hian central lamah te pawh proposal te pawh siam ila kan ti a, kan buaipui ve mek bawk a, kan hlawhtlin theihna turin. Tawngtaina te pawh kan hriat tlan kan duh deuh a, chutiang chuan he khawtlang hi chei kan tum a, tin hei kan pu pawh hian a rawn puang chho zel tur a ka ngai a, ka lo sawi sak lo mai ang a, thil tha deuh deuh a rawn sawi dawn a ni, naktuk lamah thil lian pui pui te pawh a rawn keng dawn a ni. Tin, ka hriat ruk pakhat phei chu changkang khawp mai. Thil changkang deuhin dawng mai thei a ni. Khatiang chu a ni a, ka sawi sak lo mai ang a. Tin hei kan puin ruahmanna min siampui a, Rabung atangin Tualpui a highway grade deuh tho in kan siam dawn a ni. Khatah khan hnate nau eng emaw neuh neuh te pawh awm mai thei a nia. Tute emaw tih dan taka sawi lawk duh ila chuan Contractor eng emaw zat an mamawh mai thei ni. Mahse ka sawi lawk lo mai ang kha kha chu. Sawi sual palh hlawm tlat. Sawi lawk ve vak vak an duh lo a ni keini chuan. Tin tunah hian Tualpui hi khawmawng ping tawng mawi lo ni lo se la khawmawng ping kan ni hri a ni. Amaherawhchu khawmawng ping mai ni tawh lovin Hetah Champhai nen Rabung, Aiduzawl, Aizawl, Hliappuiah kawngsial thlak tlang kan tum a ni. Engineering Chief te, Head of Department lam te nen pawh kan sawi ho nasa tawh a ni. Tunah hian Tualpui leh Champhai thlunzawmtu tur Khawbung paltlang tur highway tunah hian a highway kan tih kawngpui lian tawk rawkna kan siam a concept paper kan siam mek a ni. Chuvangin khawmawng ping kan ni tawh dawn lo va, ka khawva nei tak kan ni chho dawn ni hian ka hria a, a phur awm tak zet zet a ni. Tin kan sawi leh duh chu eizawnna kawngah Ei leh bar zawnna kawngah hian kan bial chhungah ruahmanna kan siam a ni. Entir nan hei khaw dang dangah pawh ih khuang phah kan tih te, hnah lan tlang dung te, tual cheng a nia maw, selam te pawh niang chu kan bial chhunga khua zawng zawng hianin eng hi nge ni resource an nei that ber tih kan zir a. Department head te nen kan sawi ho dawn a ni. Khaw pakhatin eng nge a mamawh, eng resource nge neih, eng nge an tuina tih te kan zir mek a. Entir nan khuang phah khua chuan kiwi hi an tui em em mai a ni. Tin, kiwi thei hi an khawtlang dungah a tha em em mai a ni, Hnahlanah te, Diltlangah te. Tichuan kiwi hmangin. Khimi tlangdung hi chawisan, chawikan kan tum dawn a ni. Tin, khaw thenkhatah serthlum te pawh an lo thlang ve bawk a. Helai tlangdungah chuan entir nan Ngaizawl khua chuanin serthlumah kan tui ni an rawn ti a, serthlum hmangin an economy siam that kan tum dawn a ni. Tin, Tualpuiah hian helai khua bikah hian cardamom hi kan tuina a ni tih ka hria a. Hei kan hotute nen pawh kan zir ve viau a, cardamom hi ih a tha duh em em mai ni helai tlang dungah hian. Hei kan hriat angin cardamom hi sacramental wine kan tih mai, sacrament ah ceremony atana kan hman ber a ni a, chuvangin khatiang siam chhuaktu ni thei tur hian, Inbuatsaih ila tih hi Tualpui khaw mipuite ka fuihna a ni a. Khatianga thil ropui tak mai he khua atanga kan siam chhuah theih kha chuan Tualpui khua hi Zoram pumah hian a hming hi a ret in a dai ngai tawh dawn lo a ni. Economy a awmze nei khawpin kan kalpui thei dawn a ni. Chutiang chuan Chief Minister te nen pawh, Minister te nen pawh hianin hma lak kan tum dawn a, keimah ngei hian theihtawp chhuahin nawr te pawh ka tum dawn a ni. Chuvangin a pawimawh zawka chu nangmahni khaw mipuite in pawimawh a ni. Hei cardamom zu hi kan hria a, ih a han sawi han sawi kai zawk mai ila. Foreign ka kal tum pawh khan thlawhna lian ber chiah ka chuang a ni. Chutah chuan ka han sawi mai anga zuin ngai lo mi ka nia. Air hostess khanin a rawn nawr phei a, in tur chi hrang hrang, rawng chi hrang hrang, a then a hring, a then a sen, rawng chi hrang hrang mawi tak tak kha a rawn nawr phei a. Engmah ka hrethiam ve si lo va. Ka zawn a lo thleng khan kan kawk ve ngawt mai a, min han thlit mai chu. Cardamom zu kha lo nia, damdawi rim in am em em khawp mai a, eng hi nge niang aw ka tia ka in thei lo va. A hnuah kan kohhranin sacrament an han siam tum khan ah Lal Isua thisen aiawh a kan hman a kha, kha ngei mai a khan in in ta a ni. Kha ta tang khanin kha kha cardamom atanga siam a ni tih hi kan hre chhuak ta a. Chuvangin he khua pawh hian cardamom hmanga sacramental wine te pawh kan siam theih hi a tawng mawi lo ni lo sela, nakinah dan te pawh kan la siam anga danin min phalsak hun te pawh lo awm thei a, kohhran te paw'n min pawmpui hun te pawh awm thei a, chutiang a awm thei hlauh a nih kha chuan chung te pawh chu ngaihtuahna kan nei a ni. Khatianga a dan hmanga kan tih theih te a nih lem loh kha chuanin state dangah thawn chhuahna tur tam tak te pawh awm tho va, chuvangin ka phurna hi a reh chuang lo va ni. Chu chu a ni vangin he khawtlang hian ngaihtuahna seng ila, seng tlang ila a thain ka hria a, kan kohhran te nen tangrualin engtin nge ni tiin i ruahmanna siam tlang ang u tih hi rawnna chi khat atan kan sawi duh bawk a ni. Tin hei Agriculture lam te pawh kan ngai pawimawh hle dawn a ni tih hi kan sawi ka sawi tawh nain kan sawi nawn leh duh a. Nichin mai pawh khan kan Agriculture Minister te pawh ka sawipui a, hei amah ngei pawh naktuk ah lo kal a tum a ni. Agriculture link road te pawh a tulna apiangah siam kan tum dawn bawk a. Tin, a tula kan mamawh viau a nih phei chuan tractor lam te pawh hi kan neih theih dan tur te pawh hi ngaihtuahna kan nei dawn a, kan intiam bur bur lam a ni lo va, keini hi kal dan nei kan nei a, intiam zawng hian ti lo ang kan ti a, amaherawhchu kan tum dawn a ni kan ti a ni. Hei irrigation lam infrastructure te pawh kan mamawh ang tih pawh ka ring a, chung te pawh chu ngaihtuahna kan nei mek a ni. Awle hun a kal duaih mai a, zan dar sawm a ri chho mai dawnin ka hria a, ih hei Tualpui khaw mipui te khaw van nei tak kan ni a, duhsakna sang ber ka hlan duh chauh a, Chief Minister pianna khua kan ni thei a. Kan lawm thei tur hi kan lawmna chu Lalpa danah ni zawk rawh se tih hi kan sawi duh a ni a, Pathian hnenah kan lawm hle tur a ni. Chapo nan te pawh kan hmang mai ang tih pawh ka hlau hial a, kan hmang miah lo a nia. Pathian hnenah kan lawm tur a ni. Zoram mipui hnenah pawh lawm thu i sawi ang u. Chutiang chuan Zoram hmasawnna tur leh Zoram tung ding tura contribution nei lian ber te zinga mi hi Tualpui khaw khaw mipui te in ni tih hi kan sawi nawn duh a. Bible ah pawh hian kan Lal Isua hi Judai ram khaw mi khaw zingah i te ber tawp lovang a tih ang deuhin Zoram khua te zingah chuanin Tualpui khua hi a te ber tawp lovang tih hi Kan sawi duh a, khawvan nei tak kan ni, duhsakna sang ber pawh ka hlan bawk a che u tih kan sawi duh a, thil pakhat kan sawi leh ka sawi theihnghilh pakhat awm tlat, helai khawtui lakna tur hi a design te pawh kan siam zo tawh a, department ah kan theh lut vek tawh a, rawtna pawh ka siam tawh a ni, DPR an buaipui a, tun atanga rei lo te ah. Tualpui khua water supply scheme hi kan neih ngei pawh ka beisei a ni. Engpawh ni sela ni che ka sawi ang khan ka sawi tam luat tuk chuan khaw dangin min thik palh ang tih ka hlau sia kan duh tawk mai ange ka lawm e. chhuak a nia. Chuvang chuan nuthlawi hi an duai lo a ni kan ti a. Chuan kan duh tawk reng a, a tawp zan erawh chuan kan tlaivar thung dawn a ni. Tichuan kan zavaiin kan ding ang a, ka tawngtaina zanin hun kan khar dawn ni aw, kan zavaiin ding ang le. I tawngtai ang, Lalpa kan Pathian, mihringte ruahmanna a takin min chantir a, Zaninah fur ruah tui tak theihna lakah nangmah min hmeh min sakin he tualpui fahrin Pu Lalduhawma min pek avanga kan lawmna lantir turin kan kal khawm nangmah min nei sak a ni tih kan hria kan lawm hle a, naktukah hian hunpui hmabak kan la nei a ni. Kan Chief Minister leh amah rawn zuitu turte khual atanga lo haw tur zawng zawng te tam taka lai hmun i rawn hruai thlen a. Ni tha tak hnuaiah zalen tak leh hlim leh lawm taka hun kan hman theihna tura i mi awmpuina leh kaihhruaina kan Lalpa Isua hming kan dil e. Amen. I zafaiin mang tha muttui u le. Hello, hello, hello. Han la la uluk.